kum sang ni som pathuma ti chuwa Don John ilo en hoang o Italian tlangwal la naupang tak mai John lo langin ani hi puitling film en warfal de ubi kan ni a chutiang movie en pa chuan akut hian avai pa ngal mai trin ain om tleina ber pakhat ani bok film ami ang chuan ataka ati ve thei thin lo wang ani deuh bok anuna hian thilpoi mo deuh deuh pahni a oma apakhat na chuan atak sarisel na hi angai poi mo in Jim kalpo atai ma hle apahni na chuan ain chung en kolfai chu ni in ama ange in ativek thina ni bara thokin asum hu na pui ber po ani chu wang po chu ani mai thei nula han khoilung len vel hi chu ayang lo thena lampang tak po an renga adu hun huna nula ashroi ho thei te po ti la thu walu tuk kan ni lo mai thei chung nula ashroi ho te po chu asup khilai lo chuan a ho tir ngai lo bok ma se chu tianga nula han mut pui ai chuan mani a puitling film en pa a vai chu nuama han ti zok tlata tuna po hian John chuan a thian ten en in mule in adan pa ngai ang bokin nula hip tumin ma ala le a nula ho te chu an thada nang zela number pe in nula chelo tak mai Barbara chu wa mo en number som a han pe a ti chuan Barbara chu wa panin zan khata dan a han som hal ngot peka ma se Barbara chu nula dang ang alo ni ta holo mai nara khonang hlowin akal ngal nal mai ni ti chuan John chuan nula dang amel ta zoka roi ho tur chu a mule tamai boka ma se nula ne na ko randu lo zong tak anti nu po chuan puitling film bok chu en le in ban exert chu ala le tho ani ati ain aina en chu a thlang zok lat zel anti ang chuan ati thei ve lo wang chuan film chu angai sang tlat ani atu ka chuan biak ina kalin sol puan na avaneya asol puan na chuan nula trum ni ashroi ho thule puitling film voisom pasari ayan thu asoyani chumi hnu chuan achung te avatloa lunch awai puya apa chuan alo kam khatlak bok afar nula chuan phone ringot mai chu alo khoisana biak po anin bengai manglo ani anu thung chuan nupui tur mechefel tak ngai tua turin alo norve chen boka chumi zan chuan John chuan angai te bokin film chu ayan le a ayan du chi azo nu meu chuan jinglam dar ni alo ri der to zinga chuan a thian te an lo lenga a thian te hna chuan manzana nula korsen ha kha adu zong tak ani thule a hming hriat a chak thu alo soya ti chuan khanula mutur khan bara khana vakal le a nula hming po chu Barbara ani thu chu awarheta ani a thian pa puina in a Facebook account te chu a hreveta zela Facebook mang chuan Barbara chu lunch ei puya asomta ani atu ka chuan Barbara nen chuan anin muta a Barbara chuan a hming po ala hril hma a Facebook alo hriat dan chu azota John chuan chuan lama han zongel na a hriat dan chu a hril ta thowa Barbara po chuan angai na ve ngal maya ti chuan movie an en don ta ani ma se John chuan movie pa ngai hi chu angai na vak lowa naupang en om tok vela angai ani ma se an movie an chu Barbara chuan muna mati hle thung movie an en zon nu chuan anin case zoi hnuin John chuan Barbara chu anin thleng awathla atu ka chuan biakina kal in swalpuan na avanei le ta a swalpuan na chuan tunkar chunga nula pakhat chi a case thule puitling film somni pahni ayan thu awa puanga chumini atang chuan Barbara nen chuan anin dei chotan ta ani John chuan Barbara chu han thlem ngel ma se Barbara chuan inlai china pa ngai tak nei adua chuwang chuan a thian tele a chung te hmu pui adu ani chu ba ka John chuan night class kalse bara anha tho chu ban sanin nadang thok jok se adu ani John po chuan Barbara ro na chu a thlop hle a chumi zan po chuan Barbara thalak en pain a vai le a vai hi ka ron ti fo maya 4-5 finger play kanti mi pa ho che na an hriat thiam tur chi ani chuta tang chuan Barbara chu a hmangai tak tak lo ani ti le nom chen na tan chau adu ani ti alo lang ta ani
ni tam tak ara le hnu chuan John chuan Barbara le a thian te chu ava hmua ava fin ve ta ani tuna chuan Barbara nen anin zuina po thla lo tling ve ta reng mai ma se trumdang anglo takin John chu ala thleng thui lo hle thung John chuan a chung te hne na chuan Barbara nen an chung chang po chu a hril ve ta a anu po a hlim hle ani anu hian nupui thatak nei se puitling thuai se adu ani ni kha chu John te class an ni lain Barbara chu na ron kola zana a chen na a lo kala tum thu chu a ron hrila John po a phur hle mai a chan chu mutpui thei to nge a in be sei wang ani classroom po na S3 lo trap a mu po chu ngai sak du lovin a kal pel ta daya ina vathlen chuan avoi khatna tan Barbara nen chuan an mudun veta ani ma se dan pa nga yang pokin John chuan nuama tile chuanglo puitling film bok chu a en le ta ani ma se chutia ama a alo boi hle lai chuan Barbara chuan aron phok ta a Barbara chu a hril hain a thin po arim hle mai chhuat tumen a in siam ta ngala John chuan chuan lam siamin a thian pa ron thon ani thu chu a hrila tun nuwa puitling film a en to lo tur thu te chu a in tiam zu a zu boka chumi hnu chuan Barbara chuan a chhuatum chu a thule ta ani nar hnoya phatna abolo an lo ti hi chu a chiang ve khop mai ma se in tiam to chung po chuan puitling film en chu ala chhun zum reng thowa Barbara lo len chang ero chuan phone atangin a en mai thren trum khat po class a puitling film alo en lai chu S3 khan aron hua ron biak tuma aron pan hnai chuan John chuan alo ngai sak du der lo en lo ang maka lo omin a thuron saite chu alo tuipui em ringota John chuan Barbara chu a chung te ne na in mel hriat tir atum ve ta a anu po chuan alo du pui ve hle ani Barbara chuan biak ina suala puanna te chuan azui ve ta zela a sual puanna chuan tonkar chunga voisari nula amut pui thu chu asoya ma se puitling film chu voi khat chau ayan to thung suala puan zo hnu chuan in lama chuan an kir le a chumi ni vek chuan S3 chuan mere thei thom no hak tur nei lo ho chuan na le khabu pek pa in ama mo arin thu a hrila ma se John chuan bial nu a nei awangin chu tiang chu ama mo lo thu a lo hrilani ni rei vak lo hnu chuan Barbara nen chuan an bazar du na John chuan in chung ti faina tan man ro thra alo hrel chuan Barbara chuan John chuan a chen na chu aman ati fai thin ti a hreta a thinrim taken in chung ti fai chu ompui te ti tur ani thu a hrila chu wang chuan a in chung ti fai na chu ti to lo turin a hril ngala John ero chuan anuam ti zong ani thule mani in chung ti fai chu za thlak ati lo thur hrilin han thlem lung oile atuma ma se Barbara chuan chumini atang chuan in ti fai na chu ti to lo turin a hril ta hmia maya Barbara thu soya wang chuan lo thei lo na wangin John chuan azom angai ta ani chumini tlaya chuan S3 chuan John hne na chuan notebook dil pa in a chung te chanchin le abial nu chanchin te chu azot ta zela ma se S3 zona te chuan John chu ati thinrim tatlat peka a notebook chu la in akal ta deya a chen na awathlen chuan Barbara chuan thinrim takin John chu alo chhuat chhal ngala John chu dot soya pu in a browser history a check nuwa John chuan puitling film en alaban san lo ti a hriat thu chu a hril ta ani John hian a browser history te hi a delete ngai zen lowa a chan po Barbara hian amimal thil a check duang ti a ring phak bik lo ani Barbara hne na chuan mipa puitling tan chuan chu tiang film en chu thil pa ngai ani thule chu a poina a om lem lo thu chu hrilen movie pa ngai en nen adang lamna a om lo thu chu a hril chuan Barbara chuan puitling film le movie pa ngai chu thil in ang ani lo thu in alo chang thung John chuan thu pa han choi ngela Barbara ero chuan angai thlak sak du lo mai po ni lovin thenna bia thu hlanin a chua san ta ani
ma se Barbara kalbo hnu po chuan siman hnekin awar zawk ma emaw ti turani ngai zawng nei lova chu adu dan anga awm thei awangin nuama ti zawk ma a ti buai tu anei lo chu a thoveng huai zawk ani chutiang chuan ama in ni tam tak a hmangral le a zana chuan bara kalin a thian te hnena chuan Barbara nen anin then thu chu a hrila meiche pakhat mufu le in a ina hruain pilral ram mawi an ti dun le ta ani atu ka chuan motor khallain a hma a tlan chuan a thina tirim tlat maya a kar atanga chuakin chu pa kar dar thalang chu awati ke saka chumi hnu chuan biak ina kal le in a sual ava puang le a father hnena chuan a thinrim chan po hriat lowa a hma a motor dar thalang a ti ke sak thu le kar khat chunga puitling fim somthum panga a en thu chu ava puang le a sual puanna anei zon hnu chuan a chungte hnena cho ein a kal le ta ani ma se Barbara nena anin then thu chu a soilang du lo a chenna awa thlen le chuan puitling fim bok chu a en le lain a thian pakhat Bobby alo lenga a tira chuan John chuan a buai em awangin chuak le mai turin alo hrila ma se Bobby chu alut lui ta tho ani Bobby chuan engwangin nge mi kar dar thalang ati ke zotin Barbara nen anin then chan te chu a zot ta a John chuan puitling fim alo en laya a phok awang ani thu a hrila Bobby ero chuan chutiang thil te naulu tu ka wang mai ani aring chelo ani chumi hnu chuan John chuan class sakala class bana chuan S13 khan in hmuin akara chuan anhan in fangdai le ria anti zo hnu chuan John chuan Barbara chungchang chu a hrilveta ani S13 chuan John an hena chuan puitling fim a en melo ni zotin bansan atum chin to reng empty azot zui le a John chuan ani tak a hriat to lo thu soin ma se adu huna a bansan thei thu chu a hrila a edik lo awang chuan puitling fim po chu en thin ani thu chu a soya a edik awang ni lovin hmuna mati wanga en ani thu a soi le chuan S30 chuan puitling fim en lovin a fingering theim ti alo zot khowa o nge aya ti chu kan soilang kher lowang atuk le atang chuan John chuan puitling fim en lo chu atum veta ani ma se tuar har chu ati ve ngang khop mai chu minute laya chuan S30 chenna avalenga S30 hena chuan kar khat chung a en tolo thu awa hrila ma se a fingering thailo thu a hril bok puitling fim chu a edik deuh reuh to ni a hriat thu chu hrilin S30 chuan puitling fim a boi puina chan chu wang chu ani thu chu lo hrilin a ko pui ngai tu ami lova ama hlimna chau angai tu wang ni in a hrilta ani thu tam tak an soidun hnu chuan S30 chuan an pahnia in boldun chu a rotta a ma se S30 towel la tura akal chu aron trap chuak ta vak maya John chuan vapanin engwangin nge atra azot ngala S30 chuan apasal le afapa kum khatkal ta a car accident awanga an boral thule chu thil thleng angai tu chu awanga atra thu chu alo hrila chutia kothiam huiwa mi tui chu thlemin a hnema ti chuan an pahni chuan anin mahal ta ani hemi trum hian John po hian nuamati hlemai chutiang chu ala tong ngai ho lo bok chuta chin chu puitling fim en po chu aban san ta ani thil te nawa po a thin rim ngai to heklo chumi hnu chuan bek ena chuan sual puan na chu awanei le a karma salama puitling fim a en lo thu a soi kha dot ani thule tunkara chuan a en to lo tak thu chu awa puanga a chungte bula lunch ai pa in Barbara nen anin then thu chu a soi veta ani anu le pa te chu an thin rim hlemaya ma se a farnu chuan a thlawang lo hawin Barbara chu mi fel tak ani lo thule a ko puite a thu hnuaya da tum tlat mi ani thu chu soin Barbara chuan John chu a phu lo ti chu aron soi veta ani John chuan a farnu chu alama atang ti a hriat chuan alom hlemaya tangkai na om lowa phone khoi mai ani lo ti a chiang hle ani nerei vak lo hnu chuan John chuan Barbara chu vatlo in thu pha awa choya
Barbara chuan zona pakhat chau a zo po adu ang chana a hmu lo thu alo hrila. John po chuan zona tam tak a nei thu le ama du dan anga nun hman a thlan jok thu chu alo hril ve thunga. Barbara chuan John hnena chuan ron kol to lo tura hrilin akalta ani. Ti chuan John po chuan tunhma a in a thian te bula hun a hmang tam ta zoka. Puitling fim en po aban san ve thei ta bok. Chu mai baka Estherin en chuan mi pa ngai ti danin anin date ve thei ta boka. Estheri chu am ain upade uzok ma se har satna an nei lo mai po ni lovin anin hrethiam ton em ani. Ti chuan hlim takin in date turin an kal chuak don ta a.